Thawnthu kan ngaithla leng a, chumi hma chuan ih ka channel hi kan fak ve leh lawk teh ang. Mahni fak sak hi ngala engmah a bet lo tih hi chu a bet ve deuh a nia a hmul te a awm a, a kalna hmuna zirin bawlhhlawh te pawh kai ve thei tho bawk chabet te pawh chuvang chuan kan fak ve leh lawk teh ang. Umm ka channel hi thawnthu huang tih takah thawnthu hi chi hrang hrang a tam hle mai a. Mizo thawnthu angah chuanin Lasi pasal tha tih te love story te leh thlahrang tih te a awm a chuan ih fairy tales kan han tih hian fairy chanchin te a awm a lalfanu lalfapa dragon dawithiam pitar tih te bakah ih vai thawnthu chi hrang hrang bakah birbal tih te arabian nights te pawh a awm a ni tih kha ih ka rawn sawi duh a eng ang lampang nge ka dah thin tih te in lo hriat loh takin chuan dam phawt chuan kan la rawn dah leh zel dawn a chuvang chuanin chawina a ni lem lo bawk a min lo subscribe sak theuh turin ka rawn sawm duh chauh a min subscribe sak tute zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a chuanin chuanin min lo like sak tur te min lo hrilh darh sak a min lo share sak chuai chuai turin ka rawn sawm chauh a comment rawn dah thin tute zawng zawng chungah han lawmthu ka sawi a. Comment te rawn dah leh zel ula, midang la dah ngai lo te pawh han a harsa miah lo ania, comment te kha rawn dah ve ula, ka aw that loh zia in rawn sawi chuan ka hriat tawh hnu tho ania tih vak ngei na awm lo a, eng pawh ni sela in comment te hi ka rawn chhang ve zel ang tih kha ka rawn sawi tel bawk duh a ni. Birbal kha chu kan sawi hrih lo lawk ang, ka khek hrih dawn, ka ui ve deuh reuh a, lunglen thlak dawn tlat a, tun tumah hianin khawchhak eng leh sangha lei sangha lei tih a ni a ih east light chung chanchin kan ngaithla dawn a ni. Hmanlai hian Korea hmar lama everlasting white mountain ho piah lamah hian lalpa pakhat hi a awm a chu lalpa enkawltu chhiahhlawh nula chu nula hmeltha tak mai hi a ni a nitin mai hian chhim lama tlang sang tak mai chu a thlir thin a chu tlangah chuan dragon pool awmin a lu chu van sang takah chuan a hawi chho vah a nilenga a han hahthlak tak mai a hna hahthlak tak mai avanga a chauh deuh te hian dragon pool atanga lui lo luang chhuak te chu a ngaihtuah thin a engtik hunah emaw chuan fapa neih ve a ram pakhat lui hniang hnar taka a chawm takin a chawmna hmuna roreltu ni ve ang te hian a suang tuah thin a ni. Nikhat chu tlang chhip a thlir reng lai chuan khawchhak lam atang hian tui hu eng vau vau mai hi a hmu ta a, vana chhum var lang dalh dalh hi a ang hle mai a, artui ai pawh a lian bik lo tur hi a ni a, a rawn hnai zel a, chu chhiahhlawh nula kawr chhungah chuan a lut ta a hi a ni ber mai, chutiang chu a ang ber a, chu. Chu veleh chuan rei loh te ah chuan nula chuan mipa naupang hi nula chu mipa naupang nu alo ni ta mai a fa alo nei ta anih chu chu a naute chu naute a zawng a duhawm ber mai a ni leh nghal a mahse thik tu ngah tak mai lalpa chu a thin a rim ta hle mai a chu hmelhriat ngai loh naute chu a ngaithei ta hek lo mai a tichuan vawk ho awmna ah chuan a paih lut ta daih mai a. Chutianga tih chuan chu naute tawp ta tur chu a nih ngei ring a ni. Mahse ni lo tawp mai. Vawkpui te chu naute hnarah chuan an thaw lum tak tak chu an thaw lut a, naute chu a lo nung leh ta a. Lalpa chhiahhlawh ten naute tap ri an hriat chuan eng thawm nge tih hriat tumin an va chhuak a. Naute a mutna maksak tak maiah hlim tak mai a lo awm chu an va hmu ta mai a. Chawpek nghal an duh a. Mahse, Lalrin thinrim tak mai chuan sakawr dahna paih turin thu a lo pe leh ta mai a. Tichuan, naute chu a ke ah an khai a, sakawr ho zingah chuan an va mut ta a. Chung sakawr te chuan an lo rap hlum ang, an lo rap hlum ang a, chu chu a tawpna a nih ngei pawh an ring a ni. Mahse, a ni lo. Sakawr nu, sakawr nute chu A chungah chuan an lo ngil nei leh hle mai a, naute chuan vawt a tih loh nan an thaw lum tak hmang chuan an ti lum a, an hnute tui chuan an chawm a, naute thau leh hrisel tak a lo ni leh ta a, ah thau naute chum vawk ho te leh sakawr ho te awm dan ropui tak mai Lalpain a han hriat chuan van lama hawiin a kun ta a, a lan dan chuan vana ropui taka chuan chu nau chu lo thang puitling turin a duh ni hian a lang a. Tichuan, a nu ngenna chu ngaihthlak sakin chu naute chu lal ina hruai luh chu a phalsak ta a. Chutah chuan chu nau chu lo thang lianin lal fapa ang taka zirtir a ni ta a ni. Tleirawl chak tak a lo ni chho va. Thalkah te zir zirin sakawr chung chuan te a zir a, a thiam hle mai bawk a. Ransa te chungah engtik lai pawhin a ngil nei em em a, Lalpa rorelna huam chhungah chuan tu pawh sakawr te chunga rawng tak mai te chu hrem an ni zel a. Mi in sakawr nu a vuak vanga a thi a nih phei chuan chu sakawr tihlumtu chu tihlum ve nghal an ni zel bawk a. Chu nau ve thung chuan ran chunga englai pawhin khawngaihna a lantir zel thung a ni. Tichuan, Lalpa chuan chu tlangval thalkah thiam leh sakawr chung chuan thiam tak mai chu a hmingah East Light khawchhak eng a vuah ta a. East Light emaw, zing eng mawi emaw tih niin Lalsakawr enkawltute zinga a hotuah a dah ta a ni. East Light tih hming chu miten an ngaina zawng tak mai hi a ni a. Reiloteah chuan a lo hming thang ta hle mai a, Nifa tih te, Yellow River tupa tih te pawhin an sawi bawk thin a ni. Nikhat chu sakhi, sanghal leh savawm te ve tura an chhuah tumin Lalpa chuan East Light hnenah chuan a thal kah thiam zia chu lantir turin a ti ta a. Tlangval chuan a thal chu la chhuakin a han tin vang vang a, a han kap ta chu chuti ang reng reng a thal kap thiam chu an awm thei lovang tih tur khawp hi a ni a. A thalmu te chu a phawi mial mial a, a kap mial mial bawk a. Sakhi tlan lai a kap a, sava thlawk lai te a kap bawk a. An vai mai chuan chu tleirawl hmeltha tak mai lawm chuan kut an beng dar dar mai a. Mahse Eastlight chu tha taka fak ve mai ta lo chuan Lalpa chuan a thik ta hle mai a, a lal thutthlengah chuan a rawn thu mai ang tih chu a hlau ta hle mai ni. Chu tlangval chuan eng ang pawhin thil ti tha thin mah sela Lalpa chu a ti zawh lawm zo thei ta reng reng lo mai a. Tichuan a nunna in a tawrh phah mai a hlo avang chuan amah zuitu a mi rin ber ber pathum te nen chuan chhim lam panin an tlan chhe ta a. An kal zel hnu chuan lui lian tak mai, zau tak leh thuk tak mai kal kai ngaihna reng reng awm lohna hmun hi an va thleng ta a. Chu lui kal kai ngaihna reng reng chu an hre lova lawng kal kaina tur awm si lo. Lawngleng siamna hun a awm tawh bawk si lo. A chhan pawh an hnung lamah chuan anmahni rawn umtute chuan chak takin an rawn um bawk si a ni. Tichuan, mang ang tak chuan a va han vanduai thlak tak em? Helaiah hian Nifa leh Yellow River tupa chu engmah ti thei lovin he lui kiangah hian a tawp mai dawn a ni maw? tiin a au ta chiam mai a. Chu veleh ni chuan a pa ni awm tak mai hian thil tih dan tur a rawn hrilh ru ta a. Chutah a thal te chu sawtah te, hetah te a kap ta mawlh mawlh mai a, a thal bawm chu a ti ruak lo chauh tawh a. Reilo te chhung chu eng thil mah a thleng lo va, a kalpui te tan chuan a thal fang te chu a ti hek mai mai ni hian a lang bawk a. Engtin nge an hruaitu chuan an hmelma te chu lo beih tak ang, a thal bawm a thal fang te a zawh tawh si chuan. Mahse, a hnu deuhah chuan Luia tui chu mak tak mai hian a rawn danglam deuh ta a. Reilote ah chuan a rawn so phul deuh ta a, chutah an hmaah chuan East Light lam pan chuan sangha te chu an rawn hleuh tan ta a. An hnar te chu tui atanga rawn dak chhuak rawn dah chhuah tirin kan hnungah hian rawn pakai rawh u chuan kan chhan him ang che u an rawn ti ni ber hian a lang a. Chung sangha te chu an rawn inhawr khawm tup tup a, insi thap mai hian an awm a, an hnung insi thap mai chu lei ang mai hian an siam a, patling din ngamna tham khawp a lo ni ta a ni. Chu veleh Islai chuan hmanhmawhin i thlawk ang u le, han en teh u, Lalpa sakawr chung chuang te pawh tlang atangin chak takin an rawn tlan a nia, a ti tuar a. Tichuan sangha phuhlip ngah tak tak te leh an pangparh hriam tak tak mai rawn fuan khawm lei ang mai a indawh zui mai hnungah chuan chung tlangval pali te chu an tlan ta a, ral lehlam an kai ve leh chuan sangha te chu an bo leh zo ta a. Chung sangha te chu an hleuh bo zo awr ang tihah chuan chung a rawn um tu te chuan luikam chu an rawn thleng chawp chilh ve nghal a, a ngaihna a awm ta lo vang chuan Lalpa sipai te chuan an thal hmang chuan Eastlight leh a thian pathum te chu thah ngei tum chuan an kap ta a, an thal te chuan an kap thui tawk bawk si lo. An thal te chuan an kap thui tawk bawk si lo, an sakawr te nena han hleuh kai tur chuan chu lui lah chu a zauin a thuk hle mai bawk si a, tichuan tlangval pali te chu an tlan bo thei ta a ni. Hmel eng emaw zat an kal hnu chuan Eastlight chuan mi pathum mak danglam tak mai te hi a tawk ta a. Anni ho chuan amah chu an lo nghak emawni tih mai tur hian an lo awm a, thian ah tha taka lo dawngsawngin an khawpuia an lal ni turin an lo sawm a. A hmasa ber chu tuipui pat hmangin a inthuam a, a pahnihna chuan ziza hruia siam thuamhnaw a ha a, a pathumna chuan kawr thui ran ruk mai hi a fual hi a inbel bawk a. Hengte hian an society a class pathum inthen a entir a, class hmasa ber te chu sangha mantu leh sapeltu te an ni a, a pahnihna chu lo neitute leh mi themthiam te an ni a, a class thumna te chu an hnama roreltu te a entir thung a ni. He ram hi a hming chu Fiuiu a ni a, hnianghnar taka thil thar panga an nei a, chungte chu rice, wheat, millet, bean leh fu te an ni a, an lal thar chu a mite chuan nasa takin an lo lawm a, he rama mite hi an sangin an huaisen a, an tum ruh hle mai bawk a, thal kap thiam tak an nih mai bakah sakawr chung chuan thlengin an thiam em em vek mai bawk a ni. Chaw an eiin bowl thleng kumah eiin chopstick an hmang a, ruai an ṭhehpuiin thleng bial hlir an hmang bawk a. An tlereuh inbel te chu pearl lian tak tak te, jade sen mawi mam nalh tak tak te a ni bawk a ni. Fiuiu mite chuan an zinga nula nalh ber leh tha ber chu an lalpa Eastlight hnenah a nupui nia an lalnu ni bawk turin an pe ta a. Chu an lalnu chu a fel hle mai a, A mite zawng zawng pawhin an hmangaihin an ngaina a, fa tam tak an hring bawk a. Israel chuan hlim takin kum tam tak chhung chu ro a rel a. A rorelna hnuaiah chuan Fiuiu mite chu an lo tunlai tain an hniang hnar hle mai bawk a. Roreltute nihna tur dik tak leh awmzia zirtirin inneihna dan te a zirtir a. Chung mai bakah chuan eisiam dan tui zawk leh insak dan tha zawk te a zirtir a, sam cheimawi dan te a kawhhmuh a. Chhipa sam zial dan te pawh a zirtir a, kum sang tam tak chu Fiuiu leh Korea ah pawh he chhipa sam zial hi an chin hlen phah ta a ni. Eastlight ah a thih hnu kum za tam takah pawh Everlasting White Mountain chhim lama tuipuia khawmual inkhawh luhna hnam hrang hrang te leh state hrang hrang te chuan Lalram pakhata hnam chi khat anga awm an duh ta a. Tichuan an ram chu Eastlight a hming chawiin an phuah ta a, mahse a thu mawi deuh zawk turin Morning Radiance, zing enna emaw Land of the Morning Calm, Morning, zing dam ruih tiin an phuah ta a ni. Le, khati zawng kha kan tun tuma kan ngaihthlak theih chu ni leh ta tawp ta.